voin hi August ni somni le paru thole ni ania helai hi Sangsal ko na tanga Mizoram Polytechnic campus lu chhouna pen kha ni National Highway la yawang hian kong achhia in adiak em a chumia tlan se om zia chu lir thei ve wak a tlan thin kal thin te point kan threvek ome hian lunglei SP malak na in voina tang hian two wheeler le car chintan ong chunga hian a hel thei dona amaro chu helai hian gate siam ania helai gate a leng tok chin ba ka hi chu tlan lui tum lo tur ani helai a hian office kal turte school no pangte le helai vei vak thin hrim ten ong chelutuk hel na tan ruak man na siam ania hi mi puite po in tangkai takin man kan tumanga chuti rual chuan a leng lo na tlan lui tum ve phe tai ro kha chu a rem lo ani a leng tur chin pa ngai ba ka hi chu kal lui tum lo tai la a tho me kin kan hriat le tur pakhata chu helai Polytechnic campus a tlan an phal lo em na chan thin pakhata chu two wheeler te le car te po in liang chu khatianga tlan lut thin te khan kong chhia hela tlan satlia mai ni lovin khoi lai amo kan lo penga kan lo internet kuala spot nan te kan lo mang thina hi helai Polytechnic staff te le principal le zirlai te po in voi tam tak an lo phok to a ti lo turan ti po hian lo ti lui ngang hi kan om thina chumia wang chuan helai tlan lu hi an rem ti lo thin kha nia chu wang chuan hetia principal te le SP te na than hem ngai taka kong khuar chhia kan tlan aya a hel na tur rem chang tak mi siam saklai hian hetiang anga a ko mo bol zonga khosalo tur hian mi pui te po kanin ngen ani yang larat kalau waka dan na tro kan buang hian bolero pickup po hei aron tlan tha a amaro chu aleng chuang lova hei tak hi nia anni po hian an hriat lo wang po ani theya hetianga leng lo chung hi chuan motor dang po in tlan lui tum lo ta ila aleng tur chin ten an tlan mai khan kan him tlang ani alen lo awanga kan tlan lui khan thui tak tlan kual let le angai pha thina chuwang chuan hetiang ang ti ngai lo tur hian atira tangin min lo kon lama tang te helam Sangsal kon lama tang te po hian aleng lo tur hi chu tlan lui tum lo loila ti kha kan hanin lian bok ani helai kong chia kal thin ten
se om lutuk lova ber lowa kan hel theina tura ruah man na hi siam ania chuwang chuan office kal turte school naupang school kal tur college kal turte le a sumdong te po aniang chu helai tul poimo mang thin tu te tan office war hun chung hi chuan hon anianga chumi pialam chu ka kheto bik lo zan lampang te po kal suala hlo oma a le lama gate lo in kal hlo kha chuan kan let le na thui don riau maya helai pong diak hel tu ten hlim tak le nuam taka kan hel theina turin thupek te zomila helai kan hel ani poin a hel na konga hian midang ta na nok sak lo le complex chunga hian har sat na siam zong le a interek zonga khosalova moi taka khosaturin kanin ngen bok ani Chim về